Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Lal Isua tehkhin thu te 19 a chhiahhlawh pathum leh talent tehkhin thu zir ho atan kan rawn chhawp chhuak leh dawn a. Uluk taka min lo ngaihthlak sak turin leh personal devotion atana hmang duhte tan pawh lo hmang leh turin kan han ngen che u a ni. Tunlaiah mi tam takin Bible kan chhiar hman thin lova kan tul em em a, tina then chu kan peihna pawhin a tlin chiah lo mai thei. Chung avang chuan a mamawh leh a duh apiang ten Bible a hranpa chhiar lova private devotion a kan hman tangkai theih turin he thil hi kan ti hram hram a ni e. Pathian thu chanchin tha Mathaia ziak bung 25 chang 14 atanga e chang 18 thleng vel hianin kan chhiar anga kan ngaithla leh dawn a ni. Mi ram danga kal dawna ama bawih te kova a sum te an hnena kawl tir ang chu a ni si a. Bawi pakhat hnenah talent nga pe a, bawi dang hnenah talent hnih a pe a, bawi dang hnenah talent khat a pe a, an tih theih tawk tur ang zel theuhin a pe a. Tichuan a kal ta a, tin talent nga dawngtu chu chung chuan a va sumdawng ta nghal a, talent nga dang a dek chhuak ta a. Tichuan, chutiang bawkin talent hnih dawngtu pawh chuan talent hnih dang a dek chhuak ta a. Talent khat dawngtu erawh chu a va kal a, lei a lai a, a pu tangka chu a thukur ta zawk a tih thu kan hmu a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. He tehkhin thu hian rinawmna pawimawh zia min zirtir a. Tlem te chunga rinawmna chuan tam tak chunga hotua mihring dinhmun a thlak thleng thei tih chiang takin kan hmu a ni. He tehkhin thuah hian mi hausa pakhat a zin dawn a, a zin hma hian a bawi te a chhiahhlawh te hnenah an lo tihpun theuh turin pawisa talent nga te, talent hnih te leh talent khat te anmahni tlin tawk awm theuhin a pe a. Bible hun lai hianin mi hausa te hianin an zin bo dawnin an sumdawnna peipung turin an chhiahhlawh te an hmang tangkai thin an ti a. Chutiang thil thleng fo chu he tehkhin thua kan hmuh pawh hi a lo ni awm e. Talent tih hi pawisa suihna a ni a, talent khat chu pound 75 a ni a, a kg zawng chuanin talent khat hi kg 34 vel zet a rit a ni awm e. Thuthlung thar hunah hianin talent khat hi duli sang ruk tluk vel a ngaih a ni a. Patling ni khat hlawh hi duli pakhat ni ta ang sela, ni sang ruk chu duli sang ruk hlawh turin ni sang ruk a ngai tihna a ni a. Ni sang ruk chu a kum ang zawnga chhutin kum 16 chhung hlawh ang vel a ni tihna a nih chu. Chutiang a nih chuan talent khat hi a tlem hauh lo mai tih chiang takin a lang thei a ni. An pu Thangbo chu a lo hawng ta a, an sum a kawl tir te chu ching fel turin a han ko khawm a. Talent nga dawngtu chuan a pu thupek ang ngei chuanin sumdawngin talent nga dang a rawn pei pung tlat mai a. Chuvang chuan bawi tha leh rinawm i ti tha e, i pu lawmna ah lut rawh. Tlem te chunga i rinawm avangin tam tak chungah ka awm tir ang che tiin Malsawmna duhawm tak a chungah a vur a ni. Talent hnih dawngtu pawh chuanin a pu thupek ang ngeiin talent hnih kha a va pei pung a, talent hnih dang a va pei pung chhuak leh ta a. Bawihtha leh rinawm, i ti tha e, i pu lawmna ah lut rawh. Tlem te chunga i rinawm avangin tam tak chungah ka awm tir ang che tiin a lawm thu lo sawi leh bawk a. Talent khat dawngtu kha chuan pei pung lovin rinawm takin a lo phum bo daih mai a. A pu thupek aiin a pu zia te, mi ti kher kher a nih zia te chuanin a ti buai zawk a. A pu thupek aiin a pu mi zia chu a buaina nih avangin a pu zia zawk chuan a ngaihtuahna kai her danglam ta a. Ama ngaihdanin a lo kal ve ngawt. Mai a, hei vang hian zilhna leh hremna a tawk ta a ni. Chang 28 ah hianin tu pawh a nei apiang an pek belh chah anga a lo ngah ang, tu pawh a nei lo apiang chu a neih chhun pawh an laksak ang tiin a sawi lang bawk a. Lehlin tharah chuanin a nei apiang an pek belh chah anga a ngah em em ang, a nei lo erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang tiin lehlin a ni a. A nei lo erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang han tih tlat mai chu nei lo na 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 neih chhun laksak tih hi thil ni thei lo te pawh niin a lang a. Chuvang chuan helai thu hi a ngial anga na lak tur a ni lo va, Lal Isuaina suichhana hi tukina kan zir tur chu a ni. A awmzia chu Pathian thlarau thil pek dawngtu, a malsawmna dawnte a rawngbawlna atana hmang chhuaktu chuan tam leh zual a neih belh dawn a ni. Rawngbawlna atana pe pe chhuak ngai lo mi chu a neih sa pawh a ri ral ang. An a kawl sa thlarau thil pek te pawh chu a la tawp daih ang a tihna ang a ni zawk a ni. Le heng atang hianin kan nuna zir tur kawng thum hetiang hian han la chhuak leh dawn ta ila a pawimawh leh dawn hle mai. Paula chuan thlarava a fa Timothe hnenah Timothe thawnkhat bungli chang 14 ah heti hian a sawi a, Thlarau lam thil pek i dawn te kha thlahthlam suh tiin a fuih a ni. Hei hi kan tan pawh fuihna hlu lutuk mai a ni hian ka hria a. Lalpan talent a pek che kha zahpui lovin hmang chhuak la, a lo pung leh zual anga Pathian ram tan tih theih i ngah sawt dawn tihna a ni a. Lalpa tan hian i hlu hle dawn a ni. Chu advantage chu bawhpelh hauh lo turin Tunah hian che chhuak ang che. I hun, i talent dawn, Pathianin theihna pek che, i sum leh pai te Pathian ram tan invest rawh le, hmang chhuak rawh le, pe chhuak rawh le, a lo pung dawn a ni tiin Pathian thuin a sawi a ni. Hei hi i ring ngam em? Hei kan zir tur pawimawh em em chu a ni. A dawtliah chuan i talent, i sum leh i neih thil te peipung zawnga i hmang tha duh lo a nih a, i awm mai mai a nih chuan Pathianin theihna leh chakna talent a pek che hmang chhuak lo a nih chuan i neih kawltirtu che, i talent petu che kawltirtu che hian tipung tura a kawltir tlat che avangin a lakah chhuan lam sawi mah la a pawm kher lovang che. Chuvangin Pathian tan tunah hian i talent neih nen, thlarau lam thil pek i dawn te nen, i sum leh pai te nen Pathian ram tan che chhuak ngei ngei ang che. A tawp berah chuan bawi thahnem lo chan chu pawn thim lama paih chhuah leh ṭah leh ha ṭhialna, final punishment, hremna vawr tawp ina a hmuah thlen tur a nih avangin a rapthlak hle mai. Hei hi kan fimkhur tlan nana Lali Suan a hmawr bawk nana a rawn sawi nawn leh kher kher a ni a, a hma pawhin hetiang chiah hian a sawi tawh a, pawnah chuan ṭah leh ha ṭhialna awm ang tiin a sawi tawh a ni. Pathian thu leh thlarau lam thil te hi ngaihnep chi a ni lo va, a awitu leh a zawmtute tan malsawmna a ni ṭhin. Pathian thu hi chawp leh chila thleng nghal ṭhin a awm a. Thleng nghal mai lo hun ina a rawn hril chhuah, a rawn thleng dik ngei ngei te pawh awm thin. Thuthlung hluia zawl nei te hrilh lawkna kha vawiinah hian thleng dik lo tlem te chauh a awm a, chu chu Lal Isua lo kal lehna kan tih te hi kan nghah mek a ni. A bak a tam zawk hi chu a rawn thleng dik tawh a. Chuvangin Pathian thu te hi namnul mai mai chi a ni lo tih hi vawiinah hian Hre thar leh ila, Pathian fel zia te, Pathian that zia te, tin amah ṭih duh lotute tana ṭih bai awm a nih zia te velah hian hre thar leh ila, thu awih turin i inpeih ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, chungnung ber tukinah hian a tharin chibai kan buk leh che a. He ni thar i malsawmna ni min pekah hian chhiahhlawh pathum leh talent tehkhin thu hmanga min zirtirna te kan lo hrethiam leh ta lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian theihna, chakna, malsawmna, talent min pek te hi kawl mai mai tur kan lo ni lova. A tipung tur leh a hmang chhuak tur atana min pek leh min kawl tir a nih avangin i tana hengte hi hmang chhuak thei turin vawiinah hian a tharin min tanpui leh theuh ang che. I khawngaihna, i malsawmna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.